Hello, chibai ule. Hello, hello, hello. Chibai ule, chibai ule. RSP Zathang Tai Bonus. Oh, oh no, hey. Oh. Nutei Renthlei Taite happy birthday milo ti. Nutei Renthlei happy birthday. Oh, it's me Chhani. Hi u au tai tu Darling of Heaven Robert a hla dam lai thlan thim ka cover teh rawn ti leh thu. Mapui August congrats phawt ang Lia mawi mawi khup sun Taite. Awiah. Lawmpui khawhring Taite. Eiah. Biak nung enge kan tih dawn? Kan sapat tal dawn. I van hawk dak em em Sarah i spam. Ah, Lalhriatpuia chawng thu sir. Oh, hello. Kimi khiang te tawngtai dawn lai lai. Hei kai tawngtai lo tawngtai lo. Lal chawi sanga. Bye bye ve. Bye bye. Oh. Diki chhang te i hritlang nge nge a ni dam tawh em? Ka zia hlek hlek a hei zanin chu ka zai chhuak ve leh tawh maw. I sawm kha a va ro teuh ve nia hei lo ro hrih phawt rawh se buaithlak. Hruaitluang hi hla min lo phuah chhan si lo i zaithiam ka van ti tak che em ka va lawm ve aw ka va lawm tak che em Chawngte i chawngthu nangmah tawp hi i cute i cube Mawite i chin zah va han glow tak em he ka va lawm ve nu nui hrai lo min lo bye bye ve bye bye Busy te zo te u Albert an lo comment lan lan pui pui a rawn chho chak zo comment hi ka chhiar hai chhuak maw lo ah sawn DNE park ah hualngo hmun thlen hma deuh hret ah sawn Te Bawihkhawr hring 14 November tai te hmel thu lutuk suh Eng Zuali ka fanu kum nga miin ka bialpa a ti che Ka va lawm ve Enkawli hmar 26 Enkawli Vaireng te bye bye Enkawli Vaireng te bye bye Lalhriatpui 1226 Utai te min lo bye bye ve bye bye Aw BCT zo te ila pik hle ni maw Nia hei ka hnar te ila ping deuh hlek ka la pik ve deuh hlek Hlute a hla thar nge Hla thar nei tum em? Aaa kumin chhung chuan ka lei ka nei mai tawh hrih lo ang maw? Kum thar lamah a rang lama rawn neih ve leh ka tum dawn nia. Miriam, Aaa hai Daite ka ngaisang lutuk che a, e ka va lawm ve, sen sen i chhang te, Saipum lo kal lo kal kan nghah hlelh nen aw pawi tawp a ni mai. Nia e hei hi ka rawn sawi nghal lawk nge aw Saipum lampang te kha min lo nghak hlelh hle tih te pawh ka hria ka ka lawm lutuk a. Mar chu hei ka dam lo a, zanin pawh ka awl a tham vek a hei umm hritlang pik khawsik deuh te kha ka nei ve a, khang avang khan ka rawn kal ka rawn zuam ta thlawt lo a, min lo hrethiam hram hram ro aw in ngaihdam ka dil cheu thu phak a chawi a nih chu Pathian zarah kan dam ang a ehh nakinah hun remchang dang Pathian zarah a la rawn her chhuak leh tur a ngai ang tiraw. Lalhriatpuia chawngthu Ruatpui nen hla siam teh u. Nia chak awm hle mai. Mi mi ral teh u taite ni sawma exam nei ho min lo good luck. Eh ni sawma exam tur zawng zawng te tha deuhin an uti vek dawn nia aw enkawli hmar 26 min lo zai sak. A valan lawm umi min lo bye bye ve tawh em em teh top 50 tang tawh khan ka hre tawh che sial hawkin kan chang ve thei lo che eh aw bye bye aw. Rin fel a, boss please in milo bye bye ve please in bye bye. Sang sang i utai te i van hmel tha em em e ka lawm e. Elf 22 Bangalore atangin bye bye ka ro leh baby leh Vivian i te bye bye. Call me puis min chhiar ka an zel bik lo la min lo tawngtai pui ve ka lo dam theih nan nang pawh ka tawngtai pui thin che a. Awle, Taite official fan page au Taite bye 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 Hlui Ralte ka pa Taite min lo bye bye pa chu ka ni lo deuh ngal ri mai Mapui bye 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 Din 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 anu 12 i hritlang chu enge i an hei ka zia ve hlek hlek zan khan ka va zai chhuak a hei. Umi mi Lalzamliani te, Mimi Lalzamliani te inneih na ah maw after party ah ka va zai an fel khawp mai. Princess nui mawi thin em mai nui leh lawks. Zuali chhaks lo join chiah min lo bye bye tho umm bye bye. Hmingtei Changsan join eh Miriam Zote u tai pawhin min lo muttui leh muttui le Miriam Zote umm. Thafeli Sailung congrats ka lo awm e Lalhriat pawh chuang thu sar a dawt i cover zek a dawt i cover zek a Lalawmpui Kolasib lampui pui muttui ve Zonunpui u ta eng ka comment hmu ve thei lo hm eng ka rawn hmu e hei Sangsang i dam tawh em ka dam ve tial tial e hei Biaksangi 14 kei chu min lo bye bye ve flying kiss kan duh zawk e Lalrotea kha i cho em? Chhe cho dawn lo ami? Aizawl ah i awm mi tai te awm e umm Kim Kimi khawl hring chhuak ling ehe Aw tai te chawi tui aw Filter i hmang ami aw tai te Filter hmang lo e umm tia live tura hmasa ber ang kha ka hmang hei iPhone zawk khan ka live a maw. Inkhel ka en mek a khi hawle. Princess khawngaihin i nui leh lawk ta hei te. Hma Fan ai sang sang i lo dam vat vat rawh aw. Ni e, Pathian zarah dam vat tur a ngai ang. Damdawi te kan ei a hei. Chuan le zaina ka rawn live chhan deuh ber chu kan rawn kan rawn Sawi lawk ang e, hello. Ni e kha nizanah MZE Rimawi Award an sem a, eh phu lo deuhin kan dawng ve leh nawlh mai a, eh Best Male Artist kha tiraw lo awm hle mai a, ropui hle mai a, tichuanin kha eh kan hriat ang khanin umm. Thazawl Award Best Male Artist te, Lelte Award Singer of the Year te leh MZE Rimawi Award Best Male Artist te kha tikhan kan dawng ve thawt mai a, a lawmawm hle mai a, ropui hle mai a. Eh Pathian a hmasa ber a ni lo theih lo a, Pathian vang a ni a, a dawt leh ah chuanin nangmahni vang a ni tih hi kan sawi duh a zainah hian. Nangmahni min ngaihlu ve tang tang tu te vang liu liu a ni ka dawn theih ni maw keimah ka thiamna te ka theihna te vang engmah a ni lo va nangmahni min support na vang liu liu a ni support tu nei lo ila ka dawng dawn lo hrim hrim a chuvangin nangmahni vang a ni a inchungah hian lawmthu sawi lo thei niin ka inhre lo va zainah hian ka rawn live a ni umm lawmawm khawp mai. Nizanah umm MZE Rimawi Award an sem khan ka rilru a lo awm pakhat kan sawi mai mai a, eh hei mi zanga vel kan ni a, mi zanga velin ka thusawi ngaithla. MZE Rimawi Award hi 20 22 ah khanin ka hria elo Lammual ah an sem a, tah chuanin ka kal ve ngei a, eh ke hian kan kal ve hnak hnak a, ka nau Rote te nen hian niin ka hria, umm hei Nawi te pawh kha tel hialin ka hria ka chiang tawh chiah lo a, umm tah chuan kan va kal ve a ni, kan va thu ve a vawt em em mai a kum tawp lampang tho kha ania, chuan tah chuanin mi hrang hrang an perform a chuan award kha an sem mawlh mawlh bawk a, ih zaithiam ho kha tian. An dai dan a, hei ih ual ang deuh hi an siam ta a, khami hma lamah khan an thu a, stage hma lamah khan. Chuan keini mipui kha hnung lamah kan thu ta a, 20 22 niin ka hria ka chiang tawh chiah lo, Lammualah khan an sem a maw. Chuan an han perform nak nak a zaithiam te kha, Vanlalsailo kha perform ve dawn a, dar kual e chan ve chho velah khan Vanlalsailo kha a zai ta a, Vanlalsailo a tin rawn puang chiah kha chu kan tho suau mai a, eh. Phone kan lek kang nghal sup sup a ti hian a hma lamah kan tawlh phei nghal sung sung mai a, eh video cover tum te thla va lak tum te khan chuan ani rawn zai ta Zoram tang fan fan tih kha a rawn sa a, tah khanin umm MZE Rimawi Award a ni kha kha ka la hre chiang a bak chu Thazawl Award te Lelte Award tih vel chu vekhat mah la kal lo a, umm kha kha. Kan va kal ve ngei ni Lammualah khan maw? Ngaihawm khawp mai khang te kha ka ngaihtuah let mai mai nizan MZE Rimawi Award kan tawn ve hluai takah khanin ropui em a ka tian ka han dawng ve mai ta a nia ropui a ropui tih piah lam a ni maw ka ngaihtuah phak loh thin zia chu in hrethiam lo ang zawk a na. Winter Festival ah i zai ve dawn em hmangaih i? Pathian zara kan dam chuanin kan zai ang umm November ah October ah December ni 16 zanah hian ka zai ang aw. Dar a va la bik ve awi tai te ruat ruat i. Nia ka hnar hi la ping deuh hlek a hei min lo tawngtai pui hram hram ro aw. Chuan Miriam MSD zeti i va kal ve ngei na kha i dawng ve ngei ta a nia hei ropui khawp mai. Ela Renthlei Taite, hello. Fanai Sangsang hi a ropui. Ela Renthlei ka comment chhiar ve rawh. Umm ka rawn chhiar e. Va mi tlangval. Siamte a patch Taite Benbena Kawlchaw West hming lamin min lo bye bye. Benbena Kawlchaw West bye bye. Nangmah tluk chitin ka lo lawm ve thin aw pu. Tetei hnih lawm i next program update la. Next program maw naktuk ah hianin umm Central Jail ah rawngbawlna ah Kan pastor hlui khilai Bawktlang kan bialtu pastor ni thinin rawngbawlna a nei thin a, tah chuan min sawm ve a ve leh mauh mai a, Mangtawna Central Jail ah ka zu zai ve leh dawn a ni, Pathian zar kan dam chuan maw. Remi ka comment hmu thei lo ni maw? E hmu thei hmu thei. Jordan Ringfela hello from Dubai Taite eheu. Teresa Renthlei au Taite min lo bye bye. Bye bye. Au Taite flying kiss min lo pe. Au chai che hnap i nei maji. Nia. Ka hri tlan hian buai thlak tuk. Hnar ping hei aw hnar ping ka chu hnap nei kha ni mai a hnar ping ang zawng hian ka awm zel bik a buai thlak. Sangsak i au Taite mutui aw mutui le. Mister, Mises Sawmsawmi vawn Sailova zai dawnah stage kan pan hnai sang sang i tih lai tak i tih lai tak hi hriat chhuah ka nei nikum Winter Fest ah i zai dawn i zai dawn tih an sawi chiah a stage kan pan sang sang kha ka hre chhuah hehe nangmah vangin vawi hnih ka in awk hlum tawh hi Lalpa ringawt mawl tak ka ka nui te pawh la puak vel a buai thlak e ka chhiar seng chiah lo ka chhiar kan zeuh zeuh mai thei sia ha i lo kal dawn em. Pathian zar kan dam chuan kal tur a ngai ang aw. Chuan awm awm i khiang te utai te min lo bye bye ve bye bye Lalruatmawi ral te Andy a leh Amos a bye bye lo ti Andy a leh Amos a te bye bye ule sa awmte a pacho sound track chu i lo thawn har e Khawte ah mipa ai awh in ka lo lang e aw boss hmeichhia comment an tam si e Khawte ah aw bye bye Ahh zo zo ral te han nui puk sin teh nakinah a rawn puk leh mai ang. Nin din na nu in enkawl tha la aw dam that kha in enkawl tha la aw dam that kha pawimawh rem remi TBC ka comment i hmu ve thei si lo mi tai te hmu thei e Lucy Selem ai awm tawh lo mi awm e hei Selem vengah ngei ka lawm e Biaksang i tuh tai te i thleng sil tu a tal ah tal min lo la la Kim Kimi chawngthu champhai lo kal leh tawh la e chak awm khawp mai. Hming duhawm Ismael, min lo save sak ve number chu. Nia, e kan la save ang, kan la save ang. Nunui LRS boy tlung kan hmanga, ka hmangaih bawn che. Ka lawm e. Estelle Ria Rotawt. Ah. Shh. Best male actor a dawng an ti che a. Au tai te awm awm tiin min lo bye bye ve khawp mai awm awm e bye bye aw rem rem in 095 au tai te min lo bye bye ve bye bye rem rem i Lalmalsawma min lo bye ka hming lo min Lalmalsawma bye bye aw khawnge zite a a chhuak ve tlat mai zain chu englo ah khanin concert kha va chhim ve in ka hria. Chuan Lalruat eh ruat chhungi live ngaihsak rawh aa pu awle unknown my character mi lo bye bye Sangsangi tiin Sangsangi bye bye aw call me pu is min min kal kan min kan zel suh min lo mutui a sial chiin call me pu is mutui le. Titan senior au tai tawk i va chhe lo ve e ka lawm e Rimi Ren thlei dam tha tawh em la dam tha fulfill chiah lo deuh hei ka la aw ka dam chak viau e Lucy in duh lutuk mai hmuh tur pawh i awm tawh lo eng nge awmzia Lawngtlai chu i lo kal dawn em 13 ah Liza king rawn Lawngtlai maw ka hre lo Bournemouth versus Chelsea inkhel i en leh dawn em? Hei tunah hian Manchester City leh Sunderland ka en mek a, ka tan te ni chiah lo a, ka ngaihsak vak lo a hei. Kan school ah i lo kal i lo kal kha eh kan school ah i lo kal kha East Phaileng ah eh ni maw India ka rawn kal nun kal ami nun nizan khan kan khua ah lo kal ve la hnatlang lo in ah ka rawn tlan phei ang eh biak nung awt ah te ka hmangaih vek cheu lo ti la eh ah. In za vaiin ka hmangaih vek cheu a ni. Ka nusa i fapa hi a induh lutuk min bye bye ve duh lo. Group 5 ho bye bye aw. Min chiar khan zel a hmar Cindy min chiar e chhiar tih tur rih maw. Teresa ren thei aw Taitea Sialhawk ah lo kal ve la Sialhawk chu Vui, ka tlan tlang ringawt tawh aw, a hran pahin ka la kal lo a. I hmui te a rep ve tawh em tai te, i kitah pawh ka tang peh. Rep e mawle, umm tunlai chu hmui rep tha duh khawp mai. Zen khawm ki na kum March ah Pu Albert-a te rualin Malaysia lo kal ve dawn em tai te, e ka hre lo le, la chiang lo, umm la chiang lo tih lah a, kal kher lo ang. Ka username hmasa i chhiar thiam loh avangin ka thlak leh em em a, i la chhiar thiam chuang lo hle mai Miriam-i. Kuri i hmui kha Malsawm Dawngi Autai min kal kan zel Kimi bye bye lo ti bye bye Kimi. Umm hei rawn lut thar te kan awm ve leh thin a, award kan dawng a ropui khawp mai a. Locks u aw. Awle award pathum kha hlu tak tak mai ka dawng thawt mai a lawmawm khawp mai a, nangmahni vang a ni a, tin hei tunah hian ka hritlang pik deuh vangin ka la dam chiang hlei thei lo a, ka dam theih nan te min lo tawngtai pui turin ka sawm ve leh bawk sia uain zavaiin tui deuhin muhil theuh dawn nia aw, kan mutui phawt mai ang che u. Naktukah program te ka nei sia, mut mut lai thei ka ni chiah lo chuvangin in zavaiin ahh mutui vek ule, aw ka hmangaih vek cheu a ni, bye bye ule.